pathian kan sia Isak Malsawmtluanga ani ka chan puya chu ka fel na ting dinglam ka chen che ka chen reng ang chu pathianin atu mangni so sak chero se to pin ke tung so tuan sak ka chama sa tung papa fin chuan a pa tu na poi sa china mu sa ching ye ro chuan se ha na ma le tu china mi cha chuan ka a thu chwa ka atunga pun hong te tu chong ro chu pun hong te tu chong ro chu thawun to ani ka ven cha chuan na na ven cha nga ka zam ta ka ai a pe ro chuan ni mo ra na chang la pa na tu cha ta ka cha ta ka sa cha ro se Chhangte, Ṭantu, Vanlalhlupuii, Lallte, Ṭhiante, Ṭawhlawmpuia, ṭhiante, Chhangte, Thawhlawm, Lalramnunpuii, Vanlalhlupuii Krista Yesua PATHIANNI TKP tiktakin kashiya, ṭhiante chhiartute, ṭhiante Samson Junior TKP Ramzotlang teenagers still kanya adolescence period hmangchawmet kanya kema ang Thawhlawm inuna harsan na tamta ang tobe karima Lalawmate chhiartute ṭawngṭai kanilute anamae mema kanhimna Chhangte ani china kanbe ti adongmae mem china data hianin kanuna hianin pathian kanpon masaku Isak K sebagai kebukaan masa Jawa din kan program komite je chunga polo thu ka soya hu thatak bin pe ya amai ro chu thu soi mi kan ne lawa din chokam ka thiam lo te chu in min she ka mo chu ga chuan ka hu phur be he me ya amai ro chu ka the ang angin nge kem pa se thang te ka ro soi chuang nga din kan sabai chuan kan lawai kha vek theilo me kem ma ro chu eke botal uri bena soya khanin kan ngai to a CM2 production and creation through ecosystem by the diversity yung kain to ecosystem sang til si mo yo de ba kang creation ni pero creation chon yung ko creator through creation kan mo CM2 production group is yung so ito na CM2 production creation niya creation chon yung point PATHIANNI creator so in given design mo ito ecosystem ang po biological structure ang mo chuan design chuan yung ko designer tro intelligent design kan mo design chuan in designer ko ka chuan machine gen diglo te chale te kan shit ge tro ta puin nila diglo chale chu morality ne ta moral law ne ta moral law kan ne ta moral law chu ne point moral law gi ma chi le chale che tu PATHIANNI se ka to ba chu na pula ni Lalawmsangpuia Ralte.
Mga